A chang chuan mi huaisen tak ka ni a inhriatna ka nei thin a, a chang chuan ka huaisen lo tawp mai, ka chhungril hi a zam a ni tih a keimah ka infuih mawlh mawlh chang a tam a. Zaninah hian ka dawi zep in ka hria a, a chhan chu chanvo pawimawh tak tak neitu rawn kalkhawm te Isua hmingin inchungah lawmthu kan sawi a, chanvo a fawng vawn vang ni miah lova Mizoramah Pathian hnathawh a thlen theih nana rawn kalkhawm te hi inchungah hian kan van lawm tak em. Nangni Pathian hmangaihtu leh Mizoram tana bang lo a tawngtaitu te ka hmuh cheu hian Pathian milian te in niin ka hria a, in hma chuan ka huaisen lo zawk niin ka hria, ka thinlung dik tak a ni chu chu. Mi pakhat hmel hriat tir duh cheu ka nei a, khawngaihin upa khawchhana i ding thei ngem? I ding thei loh ban han i din thei loh pawh ni ban han phar aw ding hram teh se. Awle kan hmu ang tiraw i thu leng lek ka pu. Aw Pu Khawchhana a rawn kal lo a, aw Pu Khawchhana te ani Pu Pa chhunga te an ni hi rangva mual a danglamna tur atana theihtawp chhuah thin tawngtai thin an ni a, Pu Khawchhana chu rawn thleng peih lo ta zawk a ni maw? A rawn thleng turah ka ngai a, kan sawi duh chu hei hi a ni. In pitar te, in putar te, in nu leh pa ten mang lamah an hmu ang a, in thalai ten Pathian thu an hril ang a ti a ni. Zaninah hian kan nu leh pa te, kan pitar leh putar ten Pathian a thawh rawn thleng tur hi mang lamah an hmu mek a, an lo dawng lawk a. Zaninah upa khawchhan a rawn thleng thei lo hi pawi ka ti hle mai, upa chhungah erawh a rawn thleng hram a, ka lawm khawp mai. Ni kum hnih liam ta khan hmaichhanah min hrilh a, Frederick, Mizoramah Pathianin hna a thawk leh dawn a nasa takin chumi atan chuan rangva mual khawtlang hi Lalpan a hmang dawn a, chumi hmu tur chuan Lalpan ka nunna hi min chelh dawn a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mumang lamah a lo hmu lawk tawh a, chu Pitar leh Putar ten mumang lama lo hmuh tawh chu Lalpana thlen dik tir theihna tur atan a bik takin thalai te he rangva mual khawtlang lampangah hian rawn tleh thla zel turin a hmasain Isua Krista hmingin ka sawm duh cheu a. Nu leh pa te bang lova intawngtaina Lalpan a chhang a, a lantir zel dawn a ni tih kha Thumha kan nei duh a ni. Thu tawi sawi tura ruat ka ni a, thil pali ka sawi anga tichuan ka duh tawk ang. Bible ka chhiar lang lo anga kan hriat sa a nih avangin a pakhatna ka sawi duh chu hei hi a ni, Khawvel a lo dam leh theihna turin thil pakhat chauh pek kan ni a, chu chu Isua Krista hi a ni. Khawvel a lo dam leh theihna tur atan natna chi hrang hrang tuar te, harsatna inang lo tak tak tawk mek ten kan dam tlan theihna tur atana pek kan nih chu Isua Krista hi a ni. Hmanzan tlai takah ka haw a, ka pa a lo la mu lo a, ka pindanah a rawn lut a, Mate hi min la ti mai a ka pa chuan. Rawng in bawlna turah hian intichak la theih tawp chhuah rawh aw. A chhan chu keini chhungkua pawh i hriat thin kha, a ti a. Ka pa hi zuiin hun rei tak a lo ti buai tawh. A chang leh chhungkua buaina nei a, ka nu leh pa te pawh han intitlan zawk zawk ve fo thin. Chutianga zu avanga chhungkua lo rum tawh thin kan ni a. Ruihtheih thilin chhungkua a nghawng nat zia chu a tuartu in nih kha. A hretu in nih kha. Chuvang chuan he rawngbâwl a kal tak a, an fapa pakhat a lo danglam pawh hi a man lutuk. He rawngbâwl a kal tak a, pa ber pakhat a lo danglam pawh hi a man lutuk. Nimahsela chung ruihtheih thilin a tihbuai ve lem loh chhungkua te chuan an hrethiam kher lo vang. Nimahsela keini chu a hrethiamtu chhungkua kan nih kha. Pathian malsawmna tih kan dawn ve pawh ruihtheih thilin min ei ral sak a, chen thei lovin chhungkua kan inhliam a, he rawngbawlna in thahnem ngai rawh aw tiin ka pan mi rawn fuih thar leh a. He rawngbawlna kal tang hian Lalpan vawi tam tak hna a thawh ka hmu tawh a, zungal vei rawngbawlna rawn kal ka hmu tawh a, drugs avanga buaina tawk rawn kal ka hmu tawh a. Chungte hnenah chuan Isua Krista chuan hna thawkin chawp leh chilhin an zungawl veina zunte an luak chhuak ka hmu thin a, Lalpa chu fak ilawm rawh se. An drugs sal beh tlattu, an taksa, an thisen zun zam a, drugs ngawl veina phuar bet tlattu Isua Krista hminga thu kan pek a, chu zun an luah chhuah ka hmu tawh thin a ni. Chutianga hneh theih loh Lalpan a hnehsak thin hi ka hmu tawh thin a. Ṭumkhat khaw pakhat ka zinnaah hian mi pakhat hian min zawt a, chu pa chu an kohhranah tual upa lai a ni tawh. Tihian ka bulah sawi a, a hma chuan zu hi ka chen nasa em em mai a, kemah pawh khan luh ka tum lem lo. Ka thianpa in min hmangaih em avangin Sipai ka tanpui thin a ni a, a zawnin min zawn lut tawp mai a, a ti. Chu pa chuan, Nimahsela, a magazine aw, ka zu chak a zun zawng zawng hi chawp leh chilin hlih thlak ang hlauh hian a tla ta vek mai a. Nimahsela, min zawhna chhan tak chu hei hi a ni, Frederick, tunah chuan Pathian khawngaihna zarah kan kohhranah pawh tual upa ah ngei min thlang tawh. Nimahsela harsatna ruk ka la neih chu maw? Chet sual chu ka la che sual lo. Nimahsela keimah hi ka inhria, mipat hmeichhiatna ah hian ka chak lo em em mai a, a harsatna ruk kha min hrilh a ni. Zu keimah a tla hlauh ang khan he mipat hmeichhiatna ka chhungril lama min man nghet taktu ka rawngbawlna ti nung lo thintu hi Hlihthlak sak ve ka ni thei ngem tiin mi rawn pan a ni. Nimahsela chu Kohhran a rawn bawltu zawm tak bula ka sawi chu ka pu, I hneh theih miah loh, kum nga chuang i buan pawh i lo hneh theih tawh loh. I hneh theih loh chu Isuan a chakna hmangin zu thil tih theihna chu a khen beh sak che a, a hneh sak che a. Nimahsela kha mipat hmeichhiatna ve thung ka chu. Hnehsaktu che Pathian chuan ti chak chein hnehtu ni tura siam puitlin ve che tum a ni. I hneh theih loh a hnehsak tawh che a, kha thil i hmaawm kha hnehtu ni turin he rawngbawlna kal tlang hian Lalpan a buatsaih mek che tiin kan inhrilh a ni. He camping-ah pawhin ruih theih thil a buaina tawk in lo kal ang. Mi thenkhat chu chawp leh chilhin in safarna te, in chirihna te Lalpan in hneh theih lo kha a hnehsak dawn che u. Lalpa chu fakin awm rawh se. A kum telin lo buai tawh in hneh theih lo kha a hnehsak dawn che u. Nimahsela mi thenkhat chuan in luak chhuak ve kher lo vang. A chhan chu Lalpan a hnehsak che ni loin hnehtu ni turin he rawngbawlna kal tlang hian mi thenkhat chu a ti chak dawn che u. A hnehsak te, hnehtu ni tura a buatsaih te. Lalpa hian keini mi chak lo te hnenah hian a chakna chu a rawn thlen tir ang a, kan hneh theih lo thin, hnehtu ni tura min siam puitlin te hi a duh thin. Ruihtheih thil harsat a nei te Lalpan hna a thawk dawn. A pahnihna ka sawi duh chu hei thahnem kan ngai hle in ka hria. A ruihtheih thil ti chi ni kher lo ah pawh Sorkar hnathawk ah te, kan ram khuaitu ah te, a sumdawnna Mizoram ah a fawng vuantu ah te, heng zawng zawng ah te hian Pathian ram lo thleng rawh se tih hi a dik tak chuan kan au hla hi a ni ta ber maiin ka hria. Chutah pawh chuan a dam nan hian thil dang kan mamawh lo. Mizoram a lo dam nan hian sorkar thar hi kan mamawh ber emaw te hi kan ti a. Nimahsela chu chu a chhanna kim a niin ka hre lo. Tihian ka sawi thin, thing hi a chhiat chuan thing hmang vekin an repair thin. Thing chu thingin an repair thin. Thir hi a chhiat chuan thir hmang vekin an welding a, an repair thin. He khawvel pawh hi Isua Kristan amahna a siam a nih avangin, He khawvel damna pawh Isua ah chauh a awm. Thing a chhiat chuan thing hmangin an repair a, thir a chhiat chuan thir hmang vekin an repair a. He khawvel pawh Isuan a din a nih avangin he khawvel na leh dam lo mek damna awm chhun hi Drugs ah zuah chauh ni lo, tuna kan ram dinhmunah pawh hian Isua chauh hi a ni. Isua chauh hi a ni. Sorkar thar a ni reng reng lo. Isua chauh hi a ni. Chhiahkhawntu pakhat Bible ah awm, Zakaia. Unaute u, Isua kha a ral hriat ringawt thin. Nimahsela Isua erawh chuan a thlen chilh a nih chu. Isuan an thlen chilh chiah mai chu chumi hmunah chu inah chuan chhandamna a lo thleng ta a. Engtiang nge Zakaia khan a sawi kha? Ka neih zat ve hi Pathiate hnenah ka peng a, mi thil dik lo taka ka lo hlep sak a nih chuan a lehliin ka rul ang. Unaute u, Zakaia khan Isua a zui chhunzawm reng thu kan hmu kher lo. Isua te team-ah a tel ve thu pawh kan hmu kher lo. Nimahsela kha Zakaia khan chhia kha khawn nawn leh pawh ni se a hlep ru tawh lo ang tih ka chiang a ni. Engatinge kan tih chuan kha sawrkar hnathawk Zakaia kha Isua'n a thlen chilh tlat mai a. A nun a thawmphui ngai lai zawng zawng chu Isua'n a thawmphui sak a ni. Kan damna awm chhun chu Isua zel. Sumdawng mi pakhat a awm. Wales ramah a ni. Robert Arthington-a Hello, kan awm loh atan a tha hle mai he mi hi. Amah hi zu zuar thin a ni a, zu zuar lian tak a ni Robert Arthington-a. A uikawm em em mai an ti. Ama tan hian kum khatah hian pound za anmahni pawisa a nih chu pawh hi ama tan a hmang phal ngai lo an tih kha. Chu Robert Arthington-a chu a in leh a neih zawng zawng dam nan Isuan an thlen chilh mai nih kha. Chutah chuan a zu zawrh zawng zawng chu sim vek mai a. Tichuan a neih zawng zawng mai chu Arthington Ministry tih a din a. Missionary a tam thei ang ber a thawn chhuak a, chutah missionary rawn thawn chhuah te ngei pawn Mizoram leilung chu rawn rapin keini Mizo faten Isua kan lo hmelhriat phah ve ta. Sumdawng te dawrah pawh Isuan thlen chilh rawh se. Sawrkar hnathawk te dawhkan pawh Isuan thlen chilh zel rawh se. Kei chu mi thar thlak hi a damna ber a nihna pawh ka hre chuang lo. Chuvang chuan party hrang hrang sorkara fawng din vuantute hi an dawhkan theuhah Isua chuan thlen chilh se. Kan rama sumdawnna peng din vuantute pawh hi an dam nan Isuan thlen chilh rawh se. Chu mite nun chu ni lo danglam hlen thin. Mi tam tak chuan thahnem an ngai hle mai ka tih kha. Kan ram i economy an vei a, ei leh bar a into delh dan tur te, kan ram in a hma sawn dan tur te thahnem an ngai a. Kan chairman in a sawi tawh, organizing chairman in tam tak sawi lan pawh ngai tawh lo ang. Nimahsela zan in a ka thinlung a na em em mai chu hei hi a ni a. Kan ram hi tun ai hian lo hmui ngilin lo hausain kawngpui tha engkim hi lo nei pawh ni mah ila, hei ai hian keimahni hma lo sawn ta daih pawh ni mah ila, kan ram hi mi tam takin an suang tuang thin khawvel hi Mizoram pawh i lo ni pawh ni se, Isua Krista kan neih chuan si loh chuan chu aia khaw rapthlak, ram rapthlak, Veng kal pelh hriawm hi awm dawn emaw ni le? Mi tam takin an suang tawh ang thin hlawhtlinna mi pakhat Bible a awm. Tlangval pakhat Hosa tiin Bible in a chhal ngat mai a ni. Nimahsela chu mi chuan Isua kha a va hmu a, Chatuan nun ka neih theih nan eng nge ka ti ang? Chuan chuan kan ram hian a mamawh hi hmasawn ringawt hi a ni lo va, intodelh ringawt hi a ni lo va, hausak ringawt hi a ni lo va, a hmasa ber a pawimawh chu chatuan nun kan neih phawt hi a ngai a ni. Thahnem ngaihna a vak kual a, hetia ka sawi lan hi fuh ber angem ka hre lo va, kan kal leh hunah min lo man chhuak ang tih te chu ka hlau deuh a. Hmanzanah kan khawpui daifem kan tlawh kual a. Lukhum ka khum a, hmai kawr ka vuah a, a thim bawk a, phe zuai zuai chauh a, tunge ka nin hre lo va. Aizawl khawpui daifemah hian zanah Nula leh tlangval te an intawl hlimna hmun a awm man tia kan zawng a ni. Hmaikawr ka vuah daih a lukhum ka khum a, vuah lo pawh nila min hre kher ang em ka hre lo, a ri deuh ṭah ṭah reng a, a hawt em em mai a, kha avang khan min hriat kher pawh ka ring lo va, an harh chuang lo a, min hre chuang lo ang chu maw. Nula pakhat phei chu ka bulah hian a rawn thu a, ka bialpa min ti a, chuan min rawn hnaih riau kha thian nuna thi ka ni ang, ka bialpa nih kha a ti a, a insual a ni. A nuam hle mai nula pahnih mi inchuin a insual a ni. Thla ka lak tir a ka thianpa kha a video ka nei nia chu pawh chu maw nula ka pual a insual kha pui hi ka ti a. Kan sawi duh tak chu hei hi a ni. He khawvel changkan rual hian vai ramah sap ramah chauh awm thin kan ti hmanah a rapthlak kan tih ang hian kan ram pawhin min rawn chim ve mek a. Inkhawm aia hlimawm kan tih zawng tur min chhawp sak a tum a. Pathian ni lo kan tleipui tur hi kan khawpui eng rawn din ve mek a tum a, chu mai pawh ni lo a pawn chhuak kher lo pawn kan pindan theuh a social media kan tih ah te Pathian ni lo kan tleipui tur hi khawvel hian mi rawn pek a tum mek a, hmasawnna kan tih kan aupui ringawt hi Isua tel lo chuan a hlawm tak zet a ni. Chung mi beidawng te chuan chatuan nun ka neih theih nan enge ka ti ang tiin kan ram hi a rum ang a, tuna ṭhahnem ngai taka Lalpa miten camping buatsaih an tum lai hi ṭap chungin kan au ang tih a van hlawm tak em? Chuvang chuan tunah hian hmasawnna ringawt a ni lo, intodelhna ringawt hi a ni lo. A chhungah hian kan ṭhalaite nun te, nu leh pa tam tak nun hi a rim nam emaw rim nam lo emaw Isua ni lo kan tleipui tur zawng hian Isua hmel hi rawn hliah a tum telh telh mai a, chu chuan rei lo te hlimna chu min pe mah se damna min pe lo va, rei lo te chu nuam min tih tir mah se thlamuanna tak tak min pe lo. Khawvel damna awm chhun chu Isua Krista chauh hi a ni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ram hian chu chu a mamawh ber a ni. A mamawh tak zet. Isuan hna a rawn thawh dawn pawn Bible ka thlir ka thlir hian tiang zawng zial chu thawkin ka hria. Mihring chapona hian Isua i khalh a tum theiin ka hria, khalh kal maw? Bible kha en teh u, Isua'n thil a tih ṭan reng reng khan hmun ropui aṭangin a ṭan ngai lo. Goliatha milian tak hneih a nih dawn pawh khan Davida kha ralthuam ropui tak tak bel a hmachhawn tir an tum a, khang hmang khan Goliatha kha tihtlawm tir a tum reng reng lo. Chutiang a lo nih vaih chuan Pathian chakna loin ral thuam kha fak a ni dawn tlat. Pathian chu a ropui sa em avangin a ropuina puan chhuah nan thil ropui a mamawh ber kher lo va. Thil tlawm te kal tanga ropuina puan hi Pathian duh zawng a ni a. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, khawvel chhandam tura Isua a rawn kal khan, Khalaia Isua beiseitu tam tak te chuan Lal in a piang tur ten an beisei a, an lo nghak a. Kha aia hmun ropui atanga bul rawn tan tur ten an lo beisei a, an lo nghak a ni. Nimahsela Isua'n a pian nana a rawn thlan kha a tlawm khawp mai. Bethlehem-ah ran in tlawm a Isua'n pian nana a rawn thlang tlat mai a. Tichuan Isua chanchin chu thang zel a thang zel. Tichuan Rom sorkar chuan a do em em mai a, Kristian te a hal hlum tel sova a thlak. Nimahsela chu Isua ngei chuan khatih lai sorkar ropui ber Rom sorkar ngei pawh kheuh thluin Rom chuan Kristianna chu a sakhua pawmin Roman Catholic a rawn piang ta a ni. Unau deuh Mizoram a dam nan pawh hian mi tam tak suang tuahna chuan Assembly House ah te Isua piang se an ti a. A ni em? Kan sorkar office hmun sangah te Isua chuan hna thawk tan se an ti a. Nimahsela Pathian hnathawh dan ve thung chu mi inngaitlawm te punkhawmna hmun atang hna a thawk thin. An chapo na zawng zawng, an nihna leh an dawhkan te kalsan a. Hmun tlawma kal ngam te hnenah Isua hmel eng chu an hmu thin a. Chu mite nuna danglamna thleng chuan an awmna sawrkar ngei pawh an ti danglam leh thin. Chuvang chuan Mizoram hi a lo danglam nan Zofate chhan chhuahna kan nih tak meuh nan hian kei chuan Assembly House atang hian Lalpan hnathawh tan a tum ka ring lo. Hei kan mla te pawh an inkhawm. Mi tam tak hi chu an ngaihsak lo ve em mai. Tam tak chu ngaihsak awm mah se kan sawrkar hnathawk te pawh A ngaihsak te ka fak awmzia kan sawi tawh. Tam tak hi chuan Isua tel lo Mizoram tih dam dan hi an la hre mai. Chuvah chuan he hmun tlawm atang hian Isua chuan bul tanin eng anga thil ti thei leh sawrkar ropui ngei pawh hi a thlak danglam ang tih kan ring tlat a. Chumi hriatpuitu ni tura zanin lo kal khawm te hi Lalpan malsawm cheu rawh se. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ran chaw pekna thlenga Isua mu lai hmutu te kan ni. Mi ropui rawn kal khawm te hi in ropuina thutthleng kalsan a, hmun tlawma Isua hmu tura lo kal te hi Lalpan malsawm cheu rawh se. Engmah ni lo, eizawnna thu ah pawh chhuan tur nei lo rawn kal khawm te. Helai hmunah ngei mai hian Isua chu nunga rawn piangin kan ram hi ti dam leh mawlh rawh se. Lo kan hal reng rengin a ro ro a kang a, a ro ro a kang a, kang a kang zel a, an kan nak tak tak tawh chuan a thing hring lo ding te, he laia hring tha lo ding te kha kang chho ta. Ṭhelh hleih theih loin ram chu kang duai duai ṭhin a ni. Chuvang chuan he camping atan zaninah hian mi ka sawm duh te chu a in ni. Ruihtheih thil bawi atang pawh ni se, Lalpa Thlarau Thianghlim kan faina ka mamawh ni ti a rawn inngaihtlawm te rawn kal rawh u. Hetai Lalpa Thlarau chuan a kang fai ang che u. Ruihtheih thil ti kher lo te pawh. Kum tluanin mahni ṭulah kan buai a, eizawnnaah kan hman hlel a ni. Chuvang chuan kar khatna na na chu nangmah chuan i mite kan hlim theih nan i thlarau chuan min ti harh leh dawn lo vem ni? Thlarau muthu te chu kai tho rawh tih a Kohhran hruaitu te Lalpa keimah hi ni kan Kohhran nun theih lohna chhan hi. Kan ram sawrkar i hnathawh a thlen theih lohna chhan chu keimah hi he hla hian ka thinlung a van khawih em. Kan Zoram dung leh vang thlirin thlarau malsawm ruahtui kan ngai a ni. Zion hla mawi leh Zion hla mawi leh tingtang zai ri ten mual an liam mek. Kan perkhuang tuipui kamah bangin zai a chawl e. Nangmah chuan i mite kan hlim a, kan lawm leh theih nan i thlarau kan chungah tirin min ti harh thar leh ta che. Aw Lal Isu, lo leng leh la, kan zingah hian muthu te kai harh rawh. I hmangaih tuipui phone te chuan thinlung tin bual harh leh se. Ka tina sual buaipui te thiatin phuar te phelh la, mei angin kan thinlung hi kang fai rawh. Kan kohhran a i thlarau hnathawh a thlen leh na, kei hian i thlarau thianghlim hnathawh ka mamawh ni tia inngaitawng ngam te he camping ah hi rawn lut ro. Sawrkara Pathian hnathawh a thlen theih nan kan dawhkan te, kan nihna te kalsanin khawchhak mifing te ang khan helai hmun tlawm nia kan hriat thinah hian Isua hmel hmu turin lo kal rawh u. Chumi atang chuan Lalpa hian hna a thawh hi ka ring tlat a ni. Tawp ber dawttu tan chuan camping a lut tur te tan ka ngen duh pakhat cheu chu hei hi a ni. Camping i thawh tan zanah thusawi kan tan anga i rindi zingah kan chhuak dawn a ni. Tumah tlan chhuak lo turin ka ngen duh cheuh a. Ramhlui zia camp luh dawn a rawn ruih kher te kha tih loh tur a ni. Keimah zu kan sem chhunzawm dawn lo a, lei tur awm chhunzawm dawn chuang lo a, chuvang chuan chhunzawm tur awm dawn chuang lo. Chuvang chuan rawn ruih luh kher te kha ti lo turin kan ngen duh cheu. Tumkhat chu camping kan neih tawhnaah hian nula pahnih leh tlangval pakhat hi an rawn lut a, a zan tirah chuan an vai chuan chhuah leh vek an tum a. Tichuan team ten an dan zawh loh avangin speaker va be teh an ti ka va bia a ni. Engati nge haw leh mai in tum ka ti a, ka beisei ka hmu lo an ti a ni a zan khatna. Aw zan khat a inhmuh nghal vek ten zan khat crusade kan ti dawn alawm. Kar khat camping, kar khat course a nih hi awm tluan rawh u. Helai Pathian inpuang hi tem turin min fiah rawh u ka ti a ni. Nimahsela tlangval pakhat chu a inti pa em em mai a, a haw lui ngat mai a, nula pahnih erawh chu awm tlang an la thlang a. An awm tha duh vak lo, kei pawh ka lung khan ti awi lo chho khawp mai. A vai chuan an chanchin ka sawi kim seng lo a, thusawi ngaihthlak pawh ngaihsak lo tak khan an awm ve tlat mai a, kei pawn cham tura ka ti chu ka ti sual a ni ka ti lek lek. Mahse, Nilaini chawhnuah thlarau thil in hnathawh nasa tak mai a rawn thleng a, chutiang anga nasa chu tum thum bak kei pawn ka la tem lo. Tah chuan tarhma thu patling ngo pawh thlarau thianghlimin a khawih nasa em em mai a, patling rual a khawih nasat zia ka hmuhin kha lai nula pahnih kha a khawih ve ngem tih ka en vat mai a, kan va hawi phei chu ka awih lo te sin. Ka mite nula pahnih kha thlarau thianghlim chuan a lo khawi a, kut an lo thing a, Hallelujah, Amen an ti lo thing ve ni. Ka awih lo lutuk hi ka va kal hnai a, hnai taka ka va din phei chuan Hallelujah, Amen an tih ka thaw ah chuan zurim a la nam a ni. Hallelujah, Amen ti thaw rim chu a dik hian ka hre thei lo reng reng. Tih ngaihna ka hre tawh lo, an zawnah ban ka phar a, Thlarau Thianghlim chuan ti thianghlim cheu rawh se kan tawngtai. Nasa leh zualin a khawih hnawk mai a. Tichuan nula pakhat zawk chu HIV positive a lo ni a. A damdawiin amah hna a thawh chak lo em em avangin sarim te hi a ti thei miah lo a, kut tum tiat pawi chaw ka ei hlei thei tawh lo a ti. Nimahsela khami tlai atang khan sarim kha amah khan a ti thei tlat mai. Chaw a duh anga tam a ei thei a, kem kan han chhuak a, thla thum hnu velah a nu nen kan inah a rawn leng a, a lo thau em em tawh mai a, ka kem kan chhuah atang khan ka chawi hi tui em em mai a, a mak kan tia kan thisen ka test leh a, ka thisen ah vawi thum kan test tawh hnu pawn HIV hrik pakhat mah doctor ten an hmu tawh lo a ti a ni, Lalpa chu fak lam rawh se. A thian pawn a thiannu chanchin chu lo hre leh a, min rawn be leh a, min tawngtai sak ve teh a ti. I beisei ka awm loh kha ka tia. Mi zui dut dut mai a, i beisei ka awm loh kha ka ti reng mai. Kem a rawn lut ve leh rawh aw ka tia rawn lut ve leh ta. Kan sawi duh chu kem lut tur te tana ka ngen duh chu. Zan khatah zan hnihna zan thumna. Kan beisei ang hi a la thleng vek lo a ni maithei. Nimahsela kar khat chhung course Lalpan min pe ni tih hriain Pathian beisei lo lut rawh u. Kem vawi tam ka lut tawh, vawiina ka beng ngei ka hriat pawh ni. Vawi 60 chuang ka lut tawh, ka tha thei chuang lo, ka danglam tak tak thei chuang lo. Nimahsela danglam lo hlen reng tur hian kan inphal chuang si lo a. Tha tak tak chuang lo tur hian kan induh si lo va. Chuvang tak chuan engtik ni emaw hi chu Lalpa hian kan danglamna ni atan a ruat a ni tih hi chu kan ring a ni. Engtikah emaw hi chuan kan la danglam ve dawn. Engtikah emaw hi chuan kan nunah Lalpan hna la thawk ve dawn. Helai veng mite leh veng pawn mi zawng zawng te tan pawh ka ngen a ni. Engtikah emaw hi chuan kan nunah Lalpan hna la thawk ve dawn. Chumi hun atan chuan Lalpan he camping hi a thlang mial mahna. Kha nula kha a damna tur atan chuan Lalpan nilai ni kha a thlang tlat. Thaw tan zanah khan chhuak ve ta se, a damna tur atan Lalpan a dah ni kha a tawng thleng dawn tlat lo mai a, a tha lo hlen ang tih kha a van hlauhawm em. Chuvang chuan he camping hi mi tam tak that hlenna tur a ni dawn, chhungkaw tam tak damna tur a ni leh dawn, Mizoram a danglamna tur a ni leh dawn. Chumi atan chuan Lalpan malsawm mawlh rawh se. A tawp nan hei ka sawi ang. Mizoram a lo danglam nan hian thil thar vak kan mamawh belh lo. Thil thar vak kan mamawh belh lo. Setana chuan Mizoram i awp a tum avangin a chhunga lal te, lal te ka ti a ni, post hrang hranga lalpan a dah te, ho hi min inrem loh tira Mizoram hi lak a tum a ni. British in Mizoram a rawn awp dawn khan, India ram a rawn awp dawn khan vawi tam tak India kha a rawn run a, a hneh lo thin. British in vawi tam tak a rawn bei a, a hneh lo tawh thin. Chumi hnuah chuan tei dan a thlak a an ti history zirmite chuan. Anni ho kha runtu ni tawh loin sumdawng angin an rawn lut a, India ram chhunga lal hrang hrang te chu anmahni theuh kha inchawi len tir tumin ṭan a la a. Heta lal khan amah inchawi len a duh chuan helai lal kha hnawk a ti tlat. Helai lal kha amah inchawi len a duh chuan helai lal kha a hmu thei lo tlat. Chutah tak mai chuan anmahni ram theuh an hmangaih a, India ram an hmangaih ta lo va, an ṭan rual tak lo aṭang chiah khan an hriat loh laiin India chu British-in a rawn awp ta an ti nih chu. Unautu Setana ngei pawhin chutiang chu a tum niin ka hria. Kohhran tina hruaitute, veng tin leh post hrang hranga Lalpa mite hi keimahni kohhran leh keimahni pawl leh keimahni post theuh min vulh len tir a tum a. Midang post kan hmangaih miah lo, midang thil tih kan hmu thei miah lo. Chu avang chuan Mizoramah hian Pathian ram a thleng thei lo niin ka hria. Nimahsela he camping hi Pathianin Mizoram tihdam leh nan mal a sawm duh ka rin tlat na chhan chu Speaker Frederick Lalrindika a nih vang a ni lo. Speaker Frederick Lalrindika a nih vang a ni lo. Tak zetin engatinge kan tih chuan mahni Kohhran pawl ramri thiatin Salvation Army lampangin an rawn ta nei em em mai a. Baptist lampang pawn tha an thawh reng a, Presbyterian lampang kohhran hmeichhia KTP nen, Rangvamual khawtlang kohhran chauh pawh ni lo, Aizawl pawn atang te nen lam thawhlawm leh tha an rawn thawh reng mai. Kan report kha i ngaithla ang tawh. A rawngbawlna pawh tan hma hauh a, hetiang em em a rawngbawlna pakhat a Mizoram mipuite kan tan rual hi. Sawi tur a van tam tawh lo em? Chu zawk chu ni kan damna tur. A chhunga Kohhran te, post hrang hranga Lalpa mi a dah te hi kan inlungrual a, kan inpumkhat leh anih chuan Mizoram run mektu, awp mektu, sual sipai hi kan ti tlawmin kan hneh ngei ang. Chuvang chuan Mizoram hian mamawh pakhat chiah nei, ṭanrualna leh inpumkhatna chiah kan mamawh. He camping hlawhtlinna tur hi Frederick Lalrindika a ni lo. Zai khata kan luan a, Isua hmangaihna avanga kan ṭan hona hian eng thahrui chakna mah hian min hneh dawn lo. Chuvang chuan Mizoram a lo dam leh nan a chhunga lal atana Lalpan hriak a thih te hi keimahni pawl vulh len tumna leh kan pawl thil tih a nih leh nih loh dah thain Kan ram humhim a nih nan Pathian ram Mizorama lo thlen theihna tur atan keini zai khatah luangin Mizorama Pathian ram a lo thlen theih nan thapui i thawh tlang ang u. Eng do ral maiin min ngam ngai lo vang a, kan perkhuang chingchang te, kan ban tawh hnu chu la kirin Mizoram chu Lalpa thlarauin Isua chawimawina rawn fang leh se. Saltang ka chhuahna thawm chuan Mizoram chu rawn mawi leh se. Unaute u, Mizoramah Pathian ram chu lo thleng rawh se. Mizoramah Pathian ram chu lo thleng rawh se. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.